chỉ bay lê về kule tuôn chu ma chuan ni zan lama thon thungai nom tak kan ngai thlak tak a chun chom na kha kalo sui le do na a tu thleng alo ngai thla turin ka han sum ma sa chewani e mai chuan a thil ne chunang ang de chu han engkwal velin chuda chuan a sha thei durang te ala shanga a lereu te chu dora sha turin avakal puita a dornei du chuan aman top a ya nyama lo le sak chu alo tum tlata mai chuan lo phal bik lovin alo tang ve tlata enge mo chen chu an pani chuan an han in hial do na dornei du chuan mai ni na chuan maya karima khan a ina changin ui ang mai in abe chwak che ani tiro I chang thei e lamem ni du than tur eng ma ine talo ti na nim o ti in alo zota chuda chuan mai chuan nuwa ma ti talawa chuwang chuan dornei tu ne na chuan idu ang chuan leimai ro ati ta jingota ti chuan atlerem ne chunang te chu aman phu tok ai nyam jok chuan a shal ta ni chumi nuwa chuan dor pakata chuan kal lein na tho tur chu adil ta a dornei tu no chuan ama in ilo thok thin to reng reng em ti a lo zo chuan mai chuan la thok ngai lo ma se ka injer thiam watang ti in alo changa dornei tu no chuan ole tha e nak tu ka changin irong kal chan don nia ma se itla reng reng to ran lawang jing lamdar sum pakhata changa zandar kwa thleng dor kan hong thina chumi chung chuan na I tho ve anga yang iron tlai to ran lawa enge mo wanga na irong kal lawani chuan chumi ni bek chu I hlo kan zel bokang tin na tho hun chung in phone khoi kan rem te lawa phone I off thin to rani achang em atita a mai chuan ole ka sia e kapome ti in alo chang wata dornei tu no chuan mai chu chiang le zwala han enin nang hi karimanu pui khai eni turo karimanin enga tinge inen nei to lawa adu to lo chem ni ti in azota a mai chuan jilu shi om tak chungin oni e ti in alo chang jingota dornei tu no chuan ole a tha e naktu ba chuan ron tlai lawang che I ron tlai ni vai chuan na sadakin kalau haw ngei don che ni chu chu siang che ti in ashil non le ta a mai chuan ole ka sia e ti alo changin chu dor chu a chwa sana ti chuan university angkal china chuan vakal le in principal chu a muta a anina chuan sar kum enge mo zar liam ta khan he university a hiang kalau lut ve do china kaming chu maya e ani a tuna hian ka jerna khalo zer chun chom le ka duni khongai takin minram ti sak thengem atita a principal chuan tuna zir chom le I du mo ma se engwangin nge engma min shilok lawa e jerna kha e ban san tak mai a chan thatak min shil turani alo ti a mai chuan apui ka ti hle mai sar in soifiana turwak po anei love keima thiam lo liaw liaw ani ngai tua chiang ma salawin keima do dan puitlin ti rin thutluk na athak dang mai ka siamati ni ti in principal chu achanga principal chuan ole tha e nangman chu tianga du na inei nei chuan kan lo hnar lawang che amai ro chu itan thelol ai ani don lawa I thei to be chua angai don nia o a har sa khoping ka jing alo ti a mai chuan ole ka sia e sar ka thei to pa chuang chuna le jana o ni che ka thei to bin le kha chu ka jer char mayang ti in alo changa principal chuan ole ani chuan chance ka pelyang che ma se chance ka pele che hi ka ti swala wani ti iron lan ti ngei turani ang atita a mai chuan ole kalom nu tuke ka india me ti alo changin lim takin office chu achwa santa a chuta chang chuan mai chuan university kal chungin na athokpa taboka ana thona lama chuan a ha em ba ka mosit na le di riam na atuk na sa a ama dor tu te chuan ama chu na sadakin anlo chhainum na vela Entu ama khan karnal dak taka karimanin an chuang kwal vel thina nuama ti thin te lul venin tuna chuan dora thil sem tua changta ni hi ti ten anlo nui so vela mai chuan shomati in ngai thak anwam lo ti ema ma se atwar sham shama na de po khan mi ten an di jam na te an sui sel na te an chhainum na na te kha ngoi ringin atwara engma asui ngai lawani
ke po in katwar chuak thenge yang ti in ama chu an vui sau sawa lai to taka chuan chau takin ain lampan chuan hong ve nak naka aina thlen nuwa po chuan amu chol mai theilawa lekha chir tu dang tak ane wang chuan bati eng nuaya lekha chu han chir vele ta a chau em awang chuan aming hlei theilawa a chang chuan a han mu thule thin ma se inti har jam jamin a thei top chu a chua zelani anna thona lama la chuan ama do du te chuan amma anun kha anlo shat ve ve ka wang chuan ama handi riam ve chu nuam anti em reng mai bok si ni khat po ama do du nula pane chuan mai ne na chuan kajimanu pui mai kha ini tiro ti in anjota ansha lo wanga jot annelawa mai chu handi riam ve chu anjak wang ani joka mai chuan oni e kanilum ti na lo changa ani chuan ani le tuna heta hian na I thok ta mo edin hun chu awa hanin thlang na sada em ve ma che nangma thiam lawani e I Unaunu nge kha inina khan Chhiahhlawngin I chur vela nilom ni I zangmi alawa chuwangin tuna chuan hetiang hi I chunga lo thleng ve ta ni hi aren thuwa engting nge I pian pui I Unaunu nge chunga khan khatiang thil kha I ti the chu ti ten anjuta mai chuan ngai thak shi omatilu tuka khongai takin khatiang kha chu sei to lo sham te uti in along nge na ani chuan ani le tuna thodik chungai thak kharsa itita ti na ni mo dot kan sui hlene mole nangpu in chiang takin ishive kanilom ni an hanti le chuan mai chuan oni e adikalom min mangai tu dik tak om chun chu na takin ka chiama ke ma nge in kanun hi kati cheta ni alauti a nula pakhat jok chuan nilove maya iti chual ani ringot lova poisa wangin I chung ko nei chung chu I kal san jok ani alauti le shama maya chuan ni e andikalom kathil ti chuan te kha tuna hian siam thale tumin ka thei to ka chwa me kani hunkal to chu ka kaukir thei to lawa ma se ka hmawa ke ro hi chu thataka man ka tum to thungani tia asoi mek la chuan dor chunga tang chuan ama chu anron awa man mo takin akal ta a mi ti ma chuan chap ngam lo ma se bedroom alutin a chap le zoi mai china tuna chuan anun chu siam tha tum to ma se anun hloi chuan mi ti mangin alavole chunjom char reng mai ni amero chu mai chu be dong du lovin ati tu de chu athe top chu in ati chunjom jela dolama chuan ha takin na thuk ma se class kal chu a thulngai chuang lawa media chuan azirla ya chuan atana satle zwal bek angai ni ti sha in theitu chu in lekha chu azir jela jana de chuan rei tak tak mingin mutna hun chu anei tamlo thin le ni atum runa le atai magna chuan ra tharon chwa jelin ni kha chu anjir te tu singa pakha chuan ama chu arunawa maya loading de tunha chu izirla ya ma isun khop mai ati thaber bol in der doni hi ti in mai chu ashilta a mai chu alum ema tak takem ni sar alo te chuan anjir te tu chuan oni e makiti em ti in alo zota mai chuan o de reng mai makati in kahlim ta ka zen bokani ka thedo ka chwale jelange atia anjir te tu ne na changa fakna jongkam ahanduna wang chuan mai chu ahlimin aphur ema azrlai puidang ten chol anne lai te po chuan ane chu chol ve phallovin taima takin azir jelani anna thona dorlama po chuan dornei tuno chuan thataka na athowang chuan alo fak ve mek boka maya relo de modi chungin thlasari lai mai ka dora na ilo thok ve ta reng maya I tho chungin voi khate matlai ilaron ne ngai lawa itai mai in dora lo leng ru jong te hi hoi hom takin elo bevek thina ni ti po an hne na changin khasiani tlema lo rui deu te po I be chengai chuang lawa an laka that I chwa thina wangin an lom thu te ka hne na an sui hlomani atita a mai chuan kalom hle mai kapi kati turani angin ka hna ka thok ve mai alom ti in alo changa dornei tu no chuan I tho that ema wangin ikai chang do na naktu ka chang chuan na thok tu hau chinga hian a hau tu ber eni do do na ni zana po ni se ama ain ibang ma thei to bokang ti in ashilta a mai chu ahlim lu tuka
ka van lom ta ka pi ka lom lu tu ki thei tu ka chwa zel do nia alo tia an ho tu nu chuan ole ka ring che lom ma se ka rin anga e lawa i thok thalo ani vai ero chuan mun phia tua i ta thlale nga lang ti in alo fiam zuya mai chuan kalomi ka pi ka tin nual mi alawang che ti in alo tiama anna a ka zan ti ruwa chuan dorne tu no chuan mai chu a hlopo a pun sakta a mai chuan phur takin na chu a thok chun chum jela anna awan vele taima takin lekha chu azir chun chum le thina a Unaunu na dia in a chuan em dura injer chuange chu atum tlatani ni kha chu an dura chuan nu pakhat hi alo kala mai ni na chuan maya nang hi fatuile sambula ti fanu kha ini tiro ti en aron zota mai chuan oni e kanilom ti in alo changa chuno chuan maya mi ti na changin e chanchin kalausia a din hun sang taka changin yam taka po thlakin i oma ma se be dong lova i the to be chwa wangin tun hi ilo thleng le tani kalom pui hle mai che i Unaunu na de la chu designer lar tak mai ani der do ni ti kalopshi ve boka tuna phe chuan dolian tak mai nei to in na thok tu po tam tak ani to bokani adora chuan iwakal ve to reng em ti in azota a mai chuan ai la kal lo kal tum ri lawani ka chirlai ti hi ka chir zo photanga ka uta na mi chuanom takani huna chau anne na chuan va in lan ka tumani atita a chuno chuan maya edin hun hi ka sha thiam puilu tu che nia din hun chalau ta ka kan din la ya ke mani na shi na le phur ri kan phur te hi ana sa to te lul ve nen midang ten min lau se chwa sak che na min di riam na an man phe hi chuan tur a har thina ni hi tiro a han te chuan mai chu ami tui alo thla zoi maya ni e adikani tur a har dak zidani kami tui kadang zo thin lawa bedroom a chaturin katlan lu le thina lom ti in alo changa chuno chuan be dungai lawang che maya tuna itiang hian i thei top chwa zela lotlina i changle huna chuan tuna nang ma ni zata di riam thin tu te che hian engma chei tur an nei to lawang atia hunte alokal zela kumkhat alo liam le nuwa chuan mai chuan azirna chuan akum khanna chu thatakin azir zo theta a great thataka apa nge bokani tuna chuan anna thona nga ya khan thok to lovin company pakhada chuan sales assistant na amuthar ve taboka na chang tak lani ri lem lo ma se mai chu alung oin alom tuk ve ema anna chu athiam ema wangle ain pek ema wangte atai mak ema wangte chuan anna thona an how to berbo chu mai chunga chuan alom le em to maya mai chu azir chwa hunatan offer thatang mai apetang nge bokani tuna chuan din hun sang taka la ding ri lem lo ma se lotlina te alo chan chho ve zel taka chuan a Unaunu na de ne na a chan chin chu sha tir ve to chu adu ta a ti chuan na de ne na mi tu lekha ajak ta a ka Unaunu do tak na dia tuna hian ne na hian lekha run thon ngam tur chepo kanilawa ma se itan lekha hi karon zia kani ka zirna kha chunjom le in tuna chuan kum khanna po thatakin ka pa chuak ve to a tuna hian company lian vak lawa sales assistant na ka thok ve meng bokani kar changkang le man to tak khal tur ka nei to lawa olsam taka poisa nei dan tur ka ngai tua to ngai bukhek lawani tuna chuan I Unaunu mi chapau le mani machial olsam taka poisa nei tumtla thien mi kha ka ni to lawa ka thei top choin na ka thok zelanga ka phu ngei chau ke ma tho chwa ngei chau chu ka ein ka in to do na ni I chunga ka thil ti zong de wang khan I ne na ngai dam dil ngam tur hi ni lo mai la khongai takin a the chuan min ngai dam sha mang che chuan min la mu do ane chuan hele kha hi mu huna min lo chang let la ti chuan nang ma mu tur ring ka lo kal do nia ti in le kha chuan azia ka uluk taka envelope chuan thum lutin chumi tu ka chuan na de te na chuan pathon atumani mai chuan taima takin anha chu athok chun chum jela kar khat alo liam le nuwa chuan ni kha chu lekha adung ta a chu lekha thon chu ngaklel takin ahan hong ta a abe se angein a u na de na changin alo ni a lekha chu han sia chan ta a
ka Unaunu du tak maya ile khathon kalau hmuwa ka chiar chung chungin ka chapchar charani ka thinarim lova kumtam tak kan hlau tak te wang khan kalunga hek lova tuna kan thlen china le kan hun lo la kal tura po ni che engma chapo pui tur ka shelawa ka hungai lo che a ka chungai thil ti te wang khan ka thinarim lova ma che ka jil runa em chinani ami ro chu kanau du tak englai ma in ka hungai reng lo che a ka hmangai che a ka nga em bok che ni naktu klai dar le a min huturin lokal ta che kan ti do ni a ti in lekha chuan alo in sia kani nade lekha thona hancha jo chuan mai chu lom em in lung chebok chi in a uma ajap maya nade in min lo chang le thani nade chuan min lo hola pani hi ati a ti chuan chumi tu ka chuan a Unaunu nade chu muturin avakal tani receptionist chuan maya I alam ho vele chuan chibaile kapi enge emamo le pui theina che kane yem alo tia maya chuan nadia I hmu ka duni ama chuan milau hang me kani atita a ti chuan chunu chuan nadia I office lama chuan maya chu ashwai ta a nade chuan maya hmu hlan chu alam hak le em tu maya maya I office alo lu vele chuan maya alo dingala maya chuan nadia engtin nge ka sui chan dom po ka shelo ilaka ka thil ti te kha ngai dam the chi po kanilawa tia sui mek la chuan nade chuan lo pot chatin nilo maya khata kha chuan I chan lo ti ang ti te lo thu phot te khalam kha chu soi ngai lo engtin nge vila chu I chwa sandan min ha ju jok te atita a maya chuan garima in ka chwa san nuwa chuan ke ma in bin dan te te mai kalwa ve ta a ka thil hlu nei zong te ka shala chumi chuan university a kan jak lut vele ta a ka zirna chen so tu te le kain engkol na tu te ke man ka tho chua anga ya chuwang chuan mi ti angin nilengin class a po ko ve the ngai lawa ni khata dar kar sum pathum chung na ka thoka ma che lo tlem te chau min pe thina ni ajang chuan kalung chelu tuka mi te la chuan kanun hlui te min se chwa sakin min nui zata min di riama si ka ti ema wang le ka chau ema wang ten ka chap le ringot mai thina ma se chu da chuan ka ri ruwa nang ma hi elo langa na de tan ka ti sham anga yani na de in min chuan tu ring ka ngei tu rani na de po khan si dam tak alo pal thang thina lum ti in ke ma kan fui thina ti a zui mek la chuan na de chuan ani le tu na enge chanchin ni zel ti in alo zota maya chuan ka zirna lama chuan ka kum khatna thatakin ka pa chuak tu a chuan tu na hiang company lian tak maya na thatak mai ka chelve tu bokani keima tho chwa po ni lawa nal taka in cheya indi changkan vel ka tum to lawa nadia ka thil ti engke ma theidop chwale I chuan em tura hi ka tum ber ani to zo kani atita a nade chuan present bom chu rona chuakin maya chu ahan enter ta a party na ka kalin boi kha chu pa have tu a chu bak chu ti hiang ka da chale ta charani min lo thona ni ti kha ka sian du lovin iming ziak lang du lo mala kanau du tak maya I du zung te I talent te hi ka sha chiang te maya chin chu wang chuan min lo thona ni ti kha ka hai reng lavani ka chunga I thil ti zong te wang khan in thiam lovin I ril ru ti shom to chuang che o kanau te rew te maya I ke ma nge na ka engkol se leng kha engtin nge ka hwa thei te lu lang ni englai bu in ka mangai reng che ni atita a maya chu alo japa a unhena chuan ani le nadia min ngai dam thi nem ni ti in azota nade chuan maya chu kwa chungin ngai dam na hi kan hun kal tu te khan no rele ti bovek ani ti na ani lawa hun kal tu chu shereng tu lawa malam pana ke pen hi ani chu kani tuna chuan ka kia ngai le ta hi kalom ber mai zanin tla chu zanja kil thunila zana po movie te kan entu nanga kan ti tu ni a atita a maya chuan ole te reng mai ka u atia anuna chuan an hlim dun ta hleni kum khadang alo liam le nuwa chuan maya po chuan ajirla chu thatta ka jir chawin atum ange chuan a uta na mi chuan tak mai chu alo ni ta a an una chuan an ma hun tur te an soi tu na maya chuan athiam na wang chuan company sang atangin na thok tura chomna dong na sahle ma che
mundanga chuan thuklawa a u dora nge chuan na tho ve chu adu ta a u bo chuan tha alo ti em a ti chuan an una chuan dor chu engkol dun an tum ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga kalom em a chuan ka thon thu te hi ngai thlang nuam in ti a in du zong ani chuan khongai takin lai kha min lo pek sak tu le min lo comment sak tu te in rim chan da na min lo share kwa sak tu ten khan som chawa chuan kan dama lalpan rem ade chuan chhun lama engemaw changin drama recap zirtir nei thatak tak mai te lo da thing ka tum do na chu min lo en sak turin ka han som lok bok chewani tuna chuan pathian thu thiang hle mi ilo ngai thla ho leng u thu fin te bungli changa na chang hian kan chiarange fin na nei la sia thiam na nei ro thenghe su la kaka thu chuak te hi chiat lam pan san su hoi san su la ahum hi mang che mangai la avengang che fin na hi thu pui ber ani a chu wangin fin na hi nei ro ani I thil nei zung zung chan pu in fin na hi nei ro choi moila anin a choi changang che ilom chuan za oma asia mang che khongai na lukhum ilu akhum ti ranga moi na la lukhum apiang che o ka fapa ka thungai thala pomro ti chuan idam chung kum alo tamang pathian chi tu te ama mangaya athu pek zom thin engkim anthi piang ro puina na hlan thin tu te hi pathian ni na thengil ngai lawa an mani a choi changa a choi moi le le thin ani mi tu ma in min hulovin kan thil ri chu puan zar ni don lo ma se khowela hiam wal phodonin in shelo ma ila lalpa kan china wangin ho u swal dawin thil thalo ikal san je lang u kanin chir ngai don lawani